ni som pariat polkut tha kumsang ni le som ni pathum ania voin hi ai kan buang hian Providence Higher Secondary School chonpui venga a school nei tu le principal ni bok pu Lalremsiama Ralte Zoram Thar zo fa te lai rel na in puya Hruaitu Chhangdawl vice president kan ti saprong chuan kha chumi chu Kawmna hun kan nei don ani thir tu ten uluk takin min lo thlir sakanga ani cholo po hi Zoram Thar Hruaitu te uipa te executive member kan theang ang aron komzel kan tum dona tiang chuan video ate in lo subscribe in lo ena in lo like a he channel te hin lo subscribe turin kan hain som tak me me ni e ke hi la lom puya Ralte kan ni e kalang Lalremsiama Ralte kania kanu le kapati silonga anoma silong megalaya piang silian kani kazir na tepo ka graduate na tepo silong ania tin kum sangkhat zakwa somruk palia ogas ni sre ka pianga ti chuan kum sang ni palia nupui kanaya fa pani mi pale me che kanaya tuna aizola kan cheng me kani Zoram Thar rong bol na hian Hruaitu Chhangdawl tu kani me ani ti chuan thei top in Zoram Thar rong bol na hi ho tu te kazui ve ni chonpui Baptist ko thana hian kan loya aizola hian kan loi ve a ti chuan BMP kan tia Baptist mi papol a hian tuna tak hian president in minda ve me kani kum sang khat zakwa somkwa pakwa khan school hi kadin ve a high school Providence Higher Secondary School ti hi kadina chen tun kum hi ei kan lo thlenga kum som ni le pali don kan lo ni ve ta ni zilai hi tuna tak khian za li kan tling trep ve chung chu zirtir tu som ni pariat vel nen school chu kan enkol me kani kum sang ni sompariat general election akhan kan ho tu pa ending ve turin min ron soma ti chuan he po chu kalo tlan chebik lowa he in than na hi kan ka mu da na chuan pathian ta na mual pho tura ron ding chok ni in ka in ria in chu nan na sa takara lal in chu nan na sa takara kan lo om ve a mi nui zat te po kan lo le a amar chu pathian mingin he in chu na hi he democracy hi adik lo ni he democracy kalphung hi thla ka ngai ni ti enti na turin mual pho huamin karon ding ve ni thei top phan chua khanin tila adik che lawanga achan chu mi kan soi che thei lawa mani kan in fak thei lawa sum ani lo zong in kan mang thei lawa dot kan soi thei bok lawa chu wang chen ti tur kha atam wak lo hle ani ei zoram hi e kan seveka engkim kong engkim a hen kan indu tok lawa ya ram tam tak po hi state tam tak po ya indu tok big lo mai theya amar ke ni big ero hi chu
zon chua ram kan niangin ti tur bik kan nei chanchin thasil hi kan mamo em ma se kan ti thei lo sal noya India noi hian chanchin tha hi kan sil thei lo ni kan sil tam thei lo ni ber sil chu kan du vek ko san tin le pol sang hian an du vek ma seng langsar khopin kut ben tham hian result om thei lo ni chu chan chu India milem ben noya hian chanchin thasil har em kan ti lei thei lo ni chu wang chun tuna kan din huna kan mamo ber kong eng kima ma kan son na tur te chanchin thasil na konga kan thalai tam tak upazok tam tak ten chanchin tha ansil theina tura poimo ber chu kan ram hi India salla tai kan chuangai ni chu kan mamo ber chu kan nei lo chuan thil tam tak ati thei lo chumi kan nei huna chia chuan chung ho chuin tran don ani kan lung oi tran don ani kan na thwa te kan environment sim hen kan lung oi don chumi ni lo chun tu an lung oi na tur om lo a thei lo sarkar po mo pu tur ani chuang lo tu ma kanin mo pu tur ani lo pathianin min la chuak tat lo na thok thein min la da tat lo na thok the min da hun hi anga le om em chu kan mamo ber ani Reverend Dr. Zai chona hi Zoram Khovela hian apoimo em tu na po apoimo zia hi kan hume kani ani hi tlang autu kan momo tam tak atakamin entir tu ani wangin ani le achung te hian poimo em weini po hian tam takin athu hi kan ngai thla athu hi kan ngai sang ni na lang chu asoi dik wang po ni lawin asoi tur tak aron soi wangin se tur dik takin kan lo se thina chu kan zoram mi puina anni chung kwa kan tangkai puina chuni tin ani hi zoram hi India kong kolata salata hian chuak po ni la thil khoi mun poimo tak changtur ani tin heng thil lo thleng tur kan mamo tam tak hi ron tlang awa ron soya ron sila mi nui zat po ni ma seng engma hlau lawa engma team lawa zoram te min sil zoram mi puite min sil tu an ni wangin an chuan omin an fakom em ani nakina ati tur tam tak hi alati mek zelanga ti tur tam tak ala nei po alati zelang so da chuan ama engber hinge ni he Zoram Thar hian a tho tur hi pathianin ala sia tir zelin keringa chuwang chuan tuna hian anni chung kwa hi an tha em tin tam tak anni chung kwang hi an omani Zoram pum India ramate Burma ramate Bangladesh ate an omani an la ron chuak zel don heng ho hi ram thutlung ram zol nei kan ti ang te an la ron chuak zel don min la ron sil don tam tak min la ron sil don ani chung chu lo ngai thla lo nui zat mai lawa lo ngai tua zuya ril ru pet taka kan lo kan lo ngai poimo kha tul em ani hi keini rin lo le rin wanga thil lo thleng tur ani lawa pathianin lo thleng tur te wanga ron thleng mai tur ani chu a thiam te thian wan nei na an nei dona tin a thiam lo te po a hun lo thlena chuan mal som na tam tak na chang don ani ei Zoram Thar channel YouTube channel in un chatak min sema alo mom em claim kan bel le du chu education kan zir na konga hei amengin school te kan lo en kola ma sing abei don thak em ani Zoram thalai te kan thiam da na hi anget lo ni chuwang chen engtin nge kan thiam na hi tun aina sa ma kan son theng sarkarin policy sang ron neya policy thar
te po aron nei ni ma se chu kan tan hian ma son na tak om thei lo India hian le khathiami ni e tribal ni chungin le khathiami ni e min ti na hi mak som thum pathum che ni mak som thum pathum che hi min an mu chuan le khathiam min ti tlat me ni kan thiam si lo chu wang chuan tong hriat lo English kan zir hi poye me ma nakina Zoram Thar huna chuan mi zo tong ngein kan zir nai kalpui aniang mi zo tong ngein kan fa te tereu te hian an zir tong an thiam bik tong reasoning an nei tong ngai tuan na thui an nei thei tong classroom atang pa ina te ngai tuan an nei tong tuna chuan zirti tu English thiam lutuk lowin English an zirti vele chong ne ti ngai na om lo chu wang chuan he kan education he in thak wat se kan tongin zir toila Korean ho te Korea tongin an zir ani Japan te po Russian te po Chinese te po India ngai kan om na India ngai te po doctorate degree te doctor te ni theini Hindi ma se ke ni tong hen na thei velo chu wang chuan heng zong hi ma kan son na tur ani chuan he education big tak hi thil tam tak kaushan te ramro rel te health chungchang te a omvek education big ka chuan chu kan maba kan chu lo thleng thoi seng heng kan fa te tam tak an fin na an la chuak thelo fin na an ngai to chuak thelo ni chu poi em chu wang chuan kan han Zoram Thar huna chuan hei hi lo thlenganga kan tongin education kan kalpuinga kan tongin kan in zirtir tong chu ta tangche chuan ma kan son zirna lama ma kan son don ni hriat na lama ma kan son don ni ti kha claim kan soi tel do ni chu kalome across one to the two. The Lord